He video chuan mipui aw chungchang kan en ho anga pui aw chu online platform ani a mipuin service kai hnoi thu pui eng po van tlang thu nei na hena lung oi lo na kan nei ani chuan he platform hi a the lu na ani chu kan lung oi lo na kan the lu chu grievance officer emo nodal officer in thuk na asiam theyanga thuk na asiama kan la lung oi lo cheu ni chuan appeal facilities apek thei bawk ani hei hi chipchial zawkin lo en ho dawn ila ama sabera chuanin registration tih hi kan click ang registration chu menu a chung lampangah khan a awma kha kan click anga kan information hrang hrang fill up tur ani hming email password a hian a chung mi ang che hi chuli ai password a chung ai chut ang che kha address district ah hian ni awmna ber district kha i thlang dawn nia male or female i thlang le anga i phone number ah hian OTP a rawn thlen dawn awangin SMS rawn theina tur phone number chhut lu hram tur ani tichuan helai a hnuai lampangah hian already registered tih kan hmu a hei hi in register to te tan chuanin hei hi click mai tur ani a hemi kan click chuan a login mai thei dawn ani amai ro chu avoi khatna tana in register tu kan ni ai ro chuan submit tih hi kan fel dawn nia submit tih hi kan het le ang OTP kan phone ah khan a rawn thleng anga kha OTP a kha time limit nei ani awangin chut rang te pawh kan tih angai awm e OTP voi khatna a rawn thleng lo ani chuan resend OTP kha kan het dawn nia OTP kan chhut zawng dashboard hi a rawn lang anga dashboard ah hianin grievances kan thon zat tawh te pending awm zat te case en zang nge close tawh te tih ulchan taka hmuh theihna a rawn awm a grievance list kan hmu leh a grievance list ah hianin kan lung awi lo na kan thon ho tawh kha list ah hianin hmuh turin a awm anga a voi khatna hawng tan chuanin tuna kan screen hmuh lai ang hian a awm dawn ani tichuan vei lampangah hianin menu hrang hrang a awm a dashboard tih te lodge grievance tih te appeal tih te heng ho hi zir ho tum ta ila lung awi lo na kan thlen dawn chuan lodge grievance ah hian tuna kan hmuh lai ah hian kan select anga tichuanin grievance hi thla khatah mi pakhatin account pakhatin voice sawm panga a thon thei ani a thon zata a lanna a awm anga a la bang zata lanna a awm bawk dawn a tichuanin step 1 kan hmu a step 1 ah hianin vuivaina a ngei lo rawn tar lan na a awm a heng hi kan chhiar theuh dawn nia tichuan ding lampangah hianin toggle a awm a chutah chuan mizo leh english tih hi kan hmu thei a rin awm a english hi kan click chuanin sap tawngin a lo inziak anga mizo hi kan select erawh chuan mizo tawngin a rawn lang ve ang tichuan kan huivaina tur a kha khing ho kai hnawih ani lo tih kan chian chuanin kan tik anga ani khing ho kai hnawih ani erawh he chuan huivaina a pawm ani dawn lo tih kha kan hriat tlang a tha awm e next hi kan click le anga tichuanin department select tur hrang hrang a rawn awm anga department hrang hrang kan hmu tha teuh a tichuanin a tir lampangah hian a hring te a sen te kan hmu ani hei hi a awm zia chuanin a sen hi department la in register ve chiah lo la function ve chiah lo tihna ani a a hring hi department function tawh in register tawh tihna ani mai dawn ani chuanin an tirna na fisheries department hi kan han thlang anga next kan tih khanin kan buivaina thu a kha chhut lut tur ani dawn ani tichuan kan select anga helai a hi kan thu a kha kan type mai dawn ani supporting document kan nei chuanin helai hi kan select anga tah chuanin thil chi hrang hrang PDF ani emaw JPEG ani maw PNG file a kha kan thon thei anga voi khatah file pakhat aia tam a thon thei a maximum ah hian pariat a thon thei ani chuanin khang ho zawng zawng kha 8 MB aia rit lo tur ani dawn a kan duh thu sam thu kan ziak a chuanin supporting file supporting document te kan thlang fel ani chuan I agree tih hi kan select le anga chuan kan submit ang kan submit chiah hianin dashboard ah a kir le a a hmaa video tir lama kan hmu ang khanin register grievance register kha 0 ani a helai phei hi 0 ani tih kha kan hmu a ama erawh chu tunah chuan kan han dir tak ah khanin pakhat a rawn inziak a pending hi pakhat ani a grievance list ah hianin
Fisheries Department nuaya khanin kan hui vai na thu kan thona registration number aron langa tichuanin kan thu chuta kha aron tar lang le a helai a hianin submit date hmuh tur a awma a hun nen status a hian under process ati ani hei hi nodal officer emaw grievance officer in department lampanga nodal officer emaw grievance officer khanin reply na anei ani chuanin helai a status a hianin hmuh theiin danglam na hmuh theiin a rawn awm dawn ani mipuin details kan en du ni chuan khalai details a khan kan click anga tichuan registration number te keimah ni hming te address te mobile te khang ho zawng zawng kha chiang kin a awm a kan grievance description a kan thu leh thla te kha hmuh theihin a awm ani helai hianin edit button a awm a kan submit atanga darkar khat ala tling lo chuanin a edit thei dawn tihna ani tichuan grievance movement ah hianin hemi kan file kan lung oi lo na thu a kha kan chhut lu a kha khang ho kha department in an rawn chhan dan action ate an lak dan tur a awm anga tichuanin a print theia kan let leh du chuan helai atang pawh hian a let leh thei mai ani status ah hianin tunah hianin grievance under examination tih kan hmu a hei hi awm zia chuanin kan grievance officer nodal officer te khanin an lo hmu a an lo en thliah tihna ani a chu ai chiang zawkin kan en du chuanin details ah hian kan select anga grievance movement ah hianin tuna kan hmuang hianin dar sawm le minute ni a an rawn chhang ani examine at our level examine at our level tih kan hmu a keimah ni chung rila kan lo en thliah nge an tihna ani a action taken by tih ah hian action la tu rawn chhang tu che hming a kha tarlanin a awm thei anga tichuan a department hming a lang a tichuan tu hnenah nge keimah hnenah khan ani tih kan hmu a remarks ah hian enge remarks a pek ve le reng tih kha en theiin a awm ve le anga chu view remarks tih ah hian kan select dawn nia an remarks a kha chhiar theiin a awm dawn tihna ani chu tichuan examine at our level ani hi chuanin an mahni he lampang department lampang khanin an duh thu samin an rawn la chhang lova chuvang chuanin pui chuan ngah hri tur tihna ani ole tichuanin status dang leh kan hmu ani tunah hian status ah hianin close tih kan hmu a hemi awm zia chuanin kha kan huina thu kha file a kha department lampang khanin an rawn close ani enge a chhanna kan han en chin anga details ah kan click le a tichuan grievance reply to a kha anin chhanna kha awma attachment ate a rawn nei a heng te pawh hi select a en thei mai in a awm tihna ani officer details a rawn lang bawk a chuanin grievance movement ah hianin department action hi close ani a action taken by tia hianin a officer hming a tarlan leh ani a fisheries department ani a hei hi feedback kan pe thei ani feedback hi kan hriat ang chuanin tunlaia kan hriat lar ah chuanin thil kan cha kha ratings te kan pe thin ani hatiang deuh khanin feedback a pek theia ratings a pawh pek na awm a kan registration number kha file a kan huina thu bik a kha a registration number a kha tarlanin a awm a khami bik ah khanin enge kan lawmem kan lung awi tawk ema chhanna ah khan tih a kha ratings pek mai tur ani tuna kan hmuh lai mek a hi hei hi kan duang kan pe anga kan duh thu sam lo chhanna kha kan kham khawp lo ani chuanin poor tih hi a pek thei dawn ani poor kan pek hianin poor kan select hianin a appeal thei chiah tihna ani a tuna hian kan cancel le anga appeal ah kan kalang appeal grievances ah hian kan kalanga registration number kan click ani hei hi tunah hianin select tur a awm lo ani helaiah dashboard ah kalin grievance list a details a feedback ah khanin for kan select chi a comment hi chu optional ani a kan nei thei chuanin duh thu sam ani a test na ti kan comment ve reng reng anga submit kan hme chi khan helaiah grievance helaiah appeal grievance ah khanin kan registration number a kha select thein a rawn awm dawn ni submit kan hme che hianin a in activate na ani chu chumi activate tur chuan kan soi tak ang khanin ratings ah poor pek tur tina ani submit kan hmeta submit kan hmeta appeal grievance ah hian kan kal le ang tichuan registration number
hian kan select anga hei than tur a rawn awm ta chiah tichuanin thu a kha kan appeal thu a kha kan type le anga he appeal a hi officer heta department officer a khanin nodal officer a khanin grievance officer emaw nodal officer khan mi rawn chhang tawh dawn lowa appellate officer in mi rawn chhang tawh dawn ani kan appeal hnuah khanin status thar kan nei le ta a chu status a chu a hma ni ang deuh tho khanin grievance under examination tih kan hmu ani hi kan en chiang le anga grievance movement ah hian appeal a appeal hnuah khanin examine at our level tih hi kan hmu le a amah erawh chu action taken tu a hi a dang tawh ta a chu appellate officer a khanin a rawn la ve tawh tihna ani chu remarks ah hianin kan en thei anga rawn chhana a kha chutiang zel chuanin a hma mi ang deuh khanin a kal dawn tihna ani tichuanin status thar kan nei le a khami examine at our level tih a kha khami hnuah khan chhana dang kan nei le tawh tihna ani chu min chhan le chhan lo hriatna tur chu status hi status min chhan le chhan lo hriatna tur chu status atang hian ani dawn a hei hi en deuh reng te pawh a sual awm lo ve details kan select le a appeal tia hianin ta hianin chhanna a kha a rawn ziak anga tichuan helai hian grievance movement ah hianin phek nga a awm ta a chu record ah hianin panga raw nga view turang hianin record a hei hi sawm pawn a thei a pasarih tih pawn a thei a panga nih kha chuan helai hian next a thei ta a chumi chu en thei zel ani an ti nana first page ah khan kal leila sawm emaw pasarih pawh tihla ti hian pasarih kha a rawn lang thei anga tichuan close tih hi kan hmu a tikhanin kan buivaina a chu affiliate officer thlengin min chhan sak ta a khatiang ang tuna kan sawi ang zul zui khanin mipui chuanin kan buivaina thu te kan sawi thei anga department lampangin min rawn chhang thei bawk dawn